Khaile Hindi zirna pung 28na kan lo thleng leh ta a, tun tumah chuan Hindi teacher atana interview tur te tana hriat ngei ngei tur thil pawimawh kan zir ho dawn a, kan sawi dan thin lo dik lo te khang te kha kan siam tha dawn a ni. Tun tumah chuan a ziak lam engmah ka rawn dah dawn lo va, interview ah chuan a sawi a sawi tur a nih vangin ngun takin kan lo ngaithla dawn nia. A hmasa berah chuan i hun a lo thleng a, i lut dawn a, luh an phalsak che vangin ngawi renga luh tur a ni lo va, luh i dil ngei ngei tur a ni a. Chutah chuan Kya me andar aa sakta hu emaw Kya me andar aa sakti hu emaw i ti ang a, Kya me andar aa sakta hu, Kya me andar aa sakti hu ti lovin Kya me andar aa sakta hu, Kya me andar aa sakti hu a tawpah khan thluk san ve deuh ngei ngei tur a ni. Tichuan, luh an phalsak hunah che i lut anga engtin nge i ti ang le? Dhanyavad i ti dawn nge? Shukriya i ti dawn nge? Shukriya tih kha a dik a, amaherawhchu Dhanyavad tih erawh chu a dik lo va. Dhanyavad ni loin Dhanyavad tih tur a ni. Dhanyavad a nih chu. Dhanyavad. A thu lam rik dan kha ngaih pawimawh a nih dawn avangin kan thluk dan te, kan lam rik dan te kha keini pawn hetah hian uluk takin kan zir dawn a nia. Tichuan, Dhanyavad emaw Shukriya emaw i tih hnuah chuan i lut ta a, thutna lamah chuan i kal a, tah chuan thu rawh an tih hma chu thut loh tur a ni a, an phalsak che chuan i thu anga Dhanyavad emaw Shukriya emaw i ti leh ang. Nghen chhan a awm pawhin nghen loh tur a ni a, ngil takin i thu ang a, bawp khawkherh loin i kut pahnih kha a hma lamah i dah dawn a ni. Aapka naam kya hai? Aapka naam kya hai? Tunge i hming tia an lo zawh che chuan? Mera naam Mawia he, Mera naam Kimi he tih vela chhan tur a ni lova, Mera naam ti lovin Mera naam Kima he, Mera naam Mawi he chutiang chuan sawi tur a ni. Mera naam ni lovin Mera naam tih ngei ngei tur a ni. Aap ki umr kya hai? Aap ki umr kya hai? Kum engzat nge i nih tihna a ni a. Aap ki umr kya hai ti kher lo pawh hian zawh dan dang dang kha a awm thei a. Aap ki aayu kya hai? Aap kitne saal ke hai? tih te pawhin an zawt thei che a. I chhanna turah chuan Meri umr Meri umr i ti ang. Mipa pawhin Mera hmang loin Meri umr pachis saal he, bis saal he khatiang khan Meri umr tih tur a ni a, Umar emaw Umra emaw hman loh tur a ni. Kya aap shadi shuda hain? Kya aap shadi shuda hain? emaw Kya aapki shadi ho gayi? te pawh an ti thei a, nupui pasal kawppui i nei tawh em tihna a ni. Kya aap shadi shuda hain? Kya aapki shadi ho gayi? A chhanna kha sei taka sawi a ngai lo va, Ji ha emaw Ji nahi tih emaw kha a tawk mai a ni. Tin, chhanna reng rengah hian ha emaw nahi ti ringawt loin ji ha, ji nahi tih kha hman ngei ngei tur a ni, ji kha telh ngei ngei tur a ni, a a mawi bik. Aapke kitne bhai behen hain? Aapke kitne bhai behen hain? Unau engzat nge i neih tihna a ni a. Mipa pakhat leh hmeichhia pahnih ka nei lo ti dawn ta ila. Mera ek bhai aur do behne hain tih tur a ni. Mera ek bhai aur do behne hain. Mipa pahnih leh hmeichhia pakhat lo nei ta la. Mere do bhai aur ek behen hain. Mere do bhai aur Ek behen he. A danglamna kan hria em tuna ka sawiah khan mipa pakhat a nih chuan mera i ti a, pakhat aia an tam chuan mere i ti thung a. Tin, hmeichhia farnu laizawn kha pakhat chauh an nih chuan behen tih tur a ni a, pakhat aia an tam erawh chuan behene tih tur a ni. आपके पिताजी क्या करते हैं? आपके पिताजी क्या करते हैं? I pa in enge a tih thin? I pa eng hnathawk nge tihna a ni mai a. Sorkar hnathawk a nih chuan Mere pitaji sarkari nokri karte hain, Mere pitaji sarkari nokri karte hain emaw Mere pitaji sarkari karmchari hain, Mere pitaji sarkari karmchari hain i ti ang a. A rem rem thawka inhlawhfa thin a nih erawh chuan Mere pitaji mazduri karte hain, Mere pitaji mazduri karte hain i ti ang. Tin, lo neia eizawng a nih chuan Mere pitaji kisan hain, Mere pitaji kisan hain emaw Mere pitaji khet mein kaam karte hain, Mere pitaji khet mein kaam karte hain emaw Mere pitaji kheti ka kaam karte hain, Mere pitaji kheti ka kaam karte hain i ti ang. Aur aapki maa? Aur aapki maa? A ni leh i nun? A ni leh i nu in enge tih ve thin? A chhanna ah chuan Meri maa ghar ka kaam karti hai, Meri maa ghar ka kaam karti hai. A nih loh pawhin Meri maa ghar ka dekhbhal karti hai, Meri maa ghar ka dekhbhal karti hai i tih ang. Ka nu chu housewife a ni emaw in lamah hna a thawk thin tihna mai a ni. Kya aap prashikshit hain? Kya aap prashikshit hain? An tih chuan i train tawh em? Trained i ni em? Tihna a ni a. I train tawh chuan ji ha tih mai kha a tawk a. I train lo a nih pawhin ji nahi tih mai tur a ni. I sawi tlang duh kher pawhin ji ha main prashikshit hu emaw ji nahi main prashikshit nahi hu tih leh mai tur a ni. Aap shikshak kyu banna chahte hain? Aap shikshak kyu banna chahte hain? Emaw aap shikshika kyu banna chahti hain? Aap shikshika kyu banna chahti hain? An tih chuan zirtirtu hi engvanga nih duh nge i nih tihna a ni a. A chhanna erawh chu tam tak awm thei turah ngai ta ila chung zingah chuan tawi tein tihian chhang chhin dawn teh ang. Mujhe Hindi mein bahut dilchaspi hai, Mujhe Hindi mein bahut dilchaspi hai. A awmzia chu Hindi ah hian ka tui em em a tihna a ni. Aur mujhe sikhane ka shauk hai, Aur mujhe sikhane ka shauk hai. Tin, zirtir hi nuam ka ti em em a. Bachchon ke zariye Hindi ka prachar karna chahta hu. Bachchon ke zariye Hindi ka prachar karna chahti hu. Naupangte kal tlang a, naupangte hmang a Hindi hi thehdarh ve ka duh a ni tihna mai a ni. Tin, kum chungchang kha tlem han sawi belh lawk ta ila. Kum sang hnih hnu lam apiang te in awm chuan in pian kum kha do hazar ek, do hazar do, do hazar tin tih ten in sawi thei ang a. Amaherawh chu chumi hma lam sangkhat zakua leh tih ho anga kha chu a sang bi a sawi tawh lovin a za bi a sawi tur a ni a. Entir nan sangkhat zakua sawmsarih ah lo piang ta la. Unnis so sattar tih tur a ni ang. Unnis so sattar chutiang zelin a dang pawh. Unnis so assi, unnis so ikyasi, unnis so bayasi, unnis so tirasi khatiang khan kan sawi zel dawn a ni. Aapka koi anubhav, aapka koi anubhav. Emaw, Aapka koi tajurba? Aapka koi tajurba? an tih chuan experience, tawnhriat i nei tawh em? tihna a ni. Tawnhriat i lo nei tawh a, zirtir hna i lo thawk tawh a nih chuanin i thawh kum zat te kha i sawi ve mai dawn a khatiangah chuan. Entir nan, Ji, teen saal tak kar chuki hu te lo ti ta la emaw, Ji, paanch saal tak kar chuka hu te lo ti ta la, kum thum chhung ka thawk tawh, kum nga chhung ka thawk tawh tihna a ni a. La thawk mek i nih chuan entir nan private school ang chi ah te emaw i lo thawk mek thei a, khatiang a nih chuan. Ji, teen saal se ye kaam kar rahi hu. Ji, paanch saal se ye kaam kar raha hu khatiang ang khan a chhan thei a. Tin, thil eng pawh i thiam leh thiam loh, i nal leh nal loh an lo zawt che a, i ti ve thei nel nual a, i hre ve nel nual a nih chuan Thori Bohot, Thori Bohot tiin i chhang ang. A awmzia chu, Aw, ti ve thei nel nual e, ka hre ve nel nual e, ka thiam ve tho mai tiin a ang vel a nih chu. Le khami chinah khan kan duh tawk phawt ang a, eng emaw duh khawp lohna te in nei ngeiin ka ring a, chutiang te awm chuan a tirah ka contact number ka dah a, khitah khian whatsapp ah te pawh min rawn hrilh thei ang. Ka lawm e. Dhanyavad.